Sibai ule changkha ka kangdona changkha hi apum hian ka siamanga a phel po khan a siam thei thawa ti hian ka zai kaka a chiat lo te hi alang thei vek ani tuino khat chi a al tur tok mi hi asang bera ka da voi khat kan phit tir nga kan off nga lang voi khat a phita mi ka offa kan ngak dayang changkha hi ka phor chuak vekang tel hi tablespoon ni borvel ka tela kan du zat kha kan tel me anga zira kan kang min ve photang me hi medium ka da so thing le purun sen minute chan ve borvel ka chuang to a ai eng chili powder dhania powder si tlem changkha kan chum to awang hian changkha hi a khanep sota hetia kan hianin me hi a medium aya hniam deuh hleka khan ka da a achino tlem te ka tela so ni vel aniang a kha hi chuan a in mil ka tia angai na lo tam kha chuan a tel lo thei thawa siam hi ol sama tui boxia rei lo te a kan pe me a changkha pa ngai alian chi te po kha siam theya kan chum to awang khan kan hnu hianin changkha hi a ro lo wa anem thep me a ei hi nuam em a changkha ka thak mu hian minute riat borvel ka kang to a make off a thain ti zong te ni chuanin lo siam ve don nia ka chinen min khir saka bangin ka lo me